tun tuma chuan bitcoin nei le hrilna account siam dan kon ta lang dona anoi description a kan link karon da kami link in click chuan browser atin lo tanga hei hi Indian exchange lian do ber ni a WazirX ani WazirX a hianin bitcoin nei le hrilna sumche vel hi cheng vei bel chatam tak ani ti chuan anoi a khan sign up now ti ka ma kami sign up now ti ka im metanga ti chuan achung berai hianin email da na tur alo omta ta hian email langmani email in chunga anoi a hian in password tur in chulenga confirm password ta hian in password ngai bok khain chulenga ti chuan anoi box te kha in click anga ti chuan sign up ti in metleng ti chuan kan email a kan sign up na email a khanin verify tur aron thona chuan email a kan email a kan kalanga ta chuan message kan don akha kan endon ni chuan hei WazirX changin please verify your email address man ta click a chuan verify email kan met le a ti chuan a verify kan email ka chuan continue kan meta mobile SMS kha lai mi kha ti chuan ta hian in phone number in chulu tanga ti chuan in phone number in chulu send OTP hi in metanga ti chuan SMS in number in donga OTP ta chuan ta hian OTP chudu na tur alo omanga ta chuan number chin chulu tanga in metleang chuan select your country in tianga India hi in metanga chuan ta hian dinglam zo kami with KYC hi inti do ni KYC complete KYC kai metanga KYC tel lo chuanin bitcoin shal le kha theilowa ta chuan ta hian in first name in danga pen card number mi yang kha pen card ami yang khan first name in danga middle name in danga chuan last name in da lenga ti chuan ta hian date of birth in da don in da lenga ti chuan ta hian address nangmani address in chulu tanga chuan select a hian Mizoram min chu in da lenga city a hian Aizawl chuan in pin code kha in da lenga pin code da na tura hian ti chuan ta hian in pen card ta hian pen card number kha kan chulut lenga chuan anoi a hian the enter pen number om le a ta hian i pen card number kha chulut lenga ti chuan noi a hian upload pen card om le ta ni chu upload pen card kha in betanga in pen card kha lema mi ang khuanin a thlain langa chuan in upload anga ti chuan ta hian document type a hian Aadhaar card ania chuan Aadhaar card nei lo pon passport driving license po thei ta ni chuan Aadhaar card hi kan ding lo hringa chuan ta hian Aadhaar card number in chulu tanga chuan an huai a hian Aadhaar card number kha in enter le do ni in chulut le do ni angai ang chi khan ti chuan upload phone of Aadhaar card a hian in met lenga Aadhaar card thla khain le do ni malam pangkha in upload lenga chuan anoi a hian upload back of Aadhaar card yom le ta ni chu in met lenga Aadhaar card tung lam pangkha thlain na lenga upload le do ni ti chuan ta hian upload selfie while holding your Aadhaar card yom le ta ni Aadhaar card kha selfie pui tur ni ken dan ang khon kenga chiang takin lang tur ni a azia khain hlia lo nga in kutin ti chuan a thlain langa in selfie khan in mail le Aadhaar card ka chiang takin lang tur ni chir thei tur ni ti chuan chumi ti zo a chuan submit for verification hi in metleang ti chuan WazirX Savin in document
submit khan lo enanga achiange tha en ti chuan an approve anga chuan bitcoin hral le chui thei ta ti nani ti chuan approve lo chu email a khan ron thonang che chuan I submit zo at hian lo omanga met lenga ta hen coin tam takom ta ni hei ONU1 te WRX Wazir X te bitcoin te tuna hian bitcoin le USD dollar inluk na chu dollar sang sari zanga som sari le pali ani application hianin ka khoi lo bera thriat po olzo ka chu wangin Play Store akan Wazir X ka type pula chuan kami ka lo download in install ula ti chuan in email password le in phone number pangkhan in login le doni Wazir X install zo chuan iklik anga ti hian lo amanga fan ti kha metaga noi kel sira khan login ang I sign up na email le password pangkhan I login doni email chunga ti chuan I password khai chulenga login chuan I phone number my register khan OTP lo thlanga ta thui chulu tang 806592 ti chuan authenticate chuan kan login ta ni hei hi ka balance ta ni pri chuan kami bitcoin le khala tura account siam che kha kan ti hri dona I anway market ti kan click le la heta hian coin tam takom ta ni da ti te tom bat BNB BTT ti tem om ta ni ti chuan he ti lai achung veilam pangsir a khanin click tur om ne ta kha khai in click anga P2P payment option ti om le ta kami khain click ang ti chuan ta hian in bank account kha in etanga in account number te IFSC code te account type te kata khan in etanga ti chuan heta hian UPI om ta ni Google Pay akan UPI te kan danga ti chuan hemi kan bank account keimani bank account number te UPI te et mang hian he Wazir X hian ti poisa kan dalu tin kan la chuak thei ani ti chuan next sa chuan poisa lak chhuwa dan le lak lu dan te bitcoin da lu le lak chhuwa dan te bitcoin thral dan te le coin dang le dan te straight dan te bitcoin ti pun dan te kaunti don nia